Chutichuan, Pathian thu thuin awm rawh u, amaherawhchu Diabola dawngdai rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan a nin a hnaih ang che u. Misualte u, in kut silfai rawh u, rilru pumpa nei lo te u, in thinlung thianghlim rawh u. Hrehawm ula, lungngai ula ṭap rawh u, in ruih lungleiah chang sela, in hmun lungah chang rawh se. Lalpa mit hmuhin lungngai tlawm rawh u, tichuan a chawi mawi ang che. I lo ṭawngṭai ang u. Amen. Kan ṭantu kha a remchang loh chuanin ṭantu dang kan ko tawh lo mai ang a. Vawiina kan zirlai thupui tur hi Pathian hnaih pawimawhna tih a ni a. Thupui kan zir hmain kan secretary kan assistant secretary nen atangin thupuan te thawh chuan lo sawm ila. Thupuan tur a awm tam lem lo a, zanina kan inkhawm hruaitu nu hi nula Kelal Thazuali Branch Committee member a ni a, kan tantu tur kha nula Vanal Hlupui Hlu Hlui a ni a, mahse thu kha tuna kan hriat dan ang khanin a mobile data lam in a internet in a zawh loh vangin a rawn lut thei lo hlauh mai a, ani kha tin kan thupui hawngtu tur hi Tlangval Simal Sawmkima Assistant Secretary a ni. Bible ral chhan kha July ni 15 thleng khanin thehluh theihna hun kha pawhsei nih kha kan la hre tlangin kan ring a, chhang theuh ila la chhang tan lo kan awm pawhin ni hnih thum lek chhunga chhan zawh vek thei a ni a, ni 15 ah khianin thehluh tur a ni tih kha hre thar leh ila. Tichuanin rinna thutiam te pawh kan rawn tarlan tawh ang khanin online payment in Google Pay leh net banking hmang te in thehluh theih a ni a. Thehlut duh, thehlut remchang kan awm chuanin khami account number kan rawn dah ah te khanin a thehluh leh theih reng a. Tin, group lamah te pawh account number te pawh kha lo ti bo tawh te kan awm pawhin kan in hrilh hre tha leh tura ngai ta ila a tha awm e ka ti zawng kha puan thei ni e. Tunah chuanin kan thupui kumpuan thupui zirna hun kan lo hmang dawn tawh a, kan thupui min han Kan kan thupui tur hi kan hriat theuh ang khanin Pathian hnaih pawimawhna tih kha a ni a. Umm Ngarawh aw min lo hrethiam lawk rawh u. Aw chhung chhungte lam atangin ah aw room kawngka nun kik deuh dawt dawt a khatiang kha awm anih pawh khanin ih kan inhrethiam tlang zel turah ngai ta ila tichuanin umm screen ah khanin kan thupui zirtu te kha a rawn lang a kha kha kan lo chhiar pah zel theiin a rinawm a ih a hmasa in bible chang Bible chang eh kan chhiar anga kan zirlaiin a chhiar tur a rawn tar lan te Johana bung 15 chang khat atanga changa kha i lo chhiar ang u. Kei grape hrui tak tak ka ni. Kei grape hrui tak tak ka ni. Ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin. A rah tam leh zual nan In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Keimah ah awm reng rawh u, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah ah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Tin Hebrai bungli chang 60 kha kan chhiar leh zuai zuai ang a, Hebrai bungli chang 60 chu tichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaihna Pui kan ngaih huna tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna lalthut phah chu huai takin i hnaih ang u. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Tawngtai na kan lo nei anga Pathian hmaah kunin tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, hei tunlai kan boruak dinhmun avang te in i biak bukah te keini KTP te inkhawm thei loin kan awm a, amaherawh chu Lalpa chung karah pawh chuan nangin min awmpui a, min kaihruai zel a, nangmah bia a i thu te zir ho theihna tur hun tha leh hmun tha remchang min siamsak avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Kan thu zirtute Lalpa nangin Min zirpui la, heng kan zirlai te hi Lalpa e kan nun chawmtu leh nangmah lam min hnaihtirtu nih theihna turin khawngaih takin zanina kan zirlai hi hman min sawm sak a, i thlarau thianghlim in min awmpui theuh turin Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tichuanin e kan chhiar deuh zung zung mai anga e chutih rual erawh chuanin inkhawmna ah te kan tih deuh zung zung ang khanin zanin chu e ti thuak thuak lo deuh ila ka ti a, e hei za kar laka zai te thawhlawm han lakkhawmna hun te kha awm lem lo vang khanin muang fan reih rawhin chiang deuh zawk khanin kan zirlai te chiang taka hre thei tur khanin chhiar ila ti kha ka duh dar a ni a. Tichuanin in screen ah khan a rawn lang ve vekin ka ring a, kha kha tunah kan lo chhiar tan ang a. Sawihawnna, Pathian hnaih awmzia kan zir ho tawh a, tun tumah hian Pathian hnaih pawimawhna kan zir ho dawn a ni. Kan Pathian hi Pathian engkim ti thei, a mite ngaihsaka an thatna tura kawng tinrenga thawk thin a ni a. Amah kan hnaih loh chuan kan be pawp thei lovang a, a duhdan kan hre thei lovang. A thil tih theihna leh thatna te hria a, a khawngaihna chang ve tur chuan Pathian Pathian hnaih hi tih mak mawh a ni. A nih leh Pathian hnaih chu enge a tulna? Pathian hnaih chu enge a pawimawh? Eng anga pawimawh nge a nih? Heng zawhna te hi tun tumah kan chhang dawn a ni. Pakhatna, sual hnehna a ni. Zaka Pawbingli chang Sariah khanin kan hruaituin a rawn chhiar tak ang khanin, Diabola dodal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u tichuan a nin a hnaih ang che u tih kan hmu. Pathian hnaih tur chuan Diabola dodal a tul a nih chu. Sual hi kan Sual hi kan dova kan hneh chuan Pathian kan pawl thei ang. Pathian hnaih avangin sual kan hneh thei a, sual thil tih theihna te kan thuhnuaia kan dah chuan tho leh nun nun thil ti thei kan nei ang a, Pathian kaihhruaina hnuaiah thlamuang takin kan awm ang. Keimahni ngawt chuan sual hneh hi a harsa a, Krista hnena kan inhlan hian ral do turin kan inbuatsaih a, hnehna nun nei turin hma kan la ṭan chiah a ni. Hemi tih tihlawhtling tur chuan kan chakna Pathian hi kan hnaih a, a thil tih theihna chu kan nun hruaitu a kan hman a ngai a ni. Pathian chakna rinchhantuten hmelma an hneh ṭhin. Zawlnei Elija khan Baal zawlnei zali 50 leh Aseri zawlnei 400 zet bei tur khan ama chakna ring lovin Pathian a hnaih a, Lalpa thiltihtheihna ropui a au thla a, hnehna a chang ta a nih kha. Pathian chu a kianga awm reng, englai pawha amah vengtu leh tichaktu a nih zia a hria a, Pathian chakna rinchhantu a nih avangin hmelmate chu hnehsakin a awm ta a ni. Sual a pun mekna khawvelah hian Pathian hnaih hi kan chakna a ni tih hre reng ila, sual chu eng anga nasa pawhin rawn thawk mah se, min tichaktu Pathian avangin hnehna kan chang zel ang. Umm, kan zirlai min zir chhuahtir a tum pakhatna kan zo a, palina thleng a awm dawn a, tunah pahnihna kan chhiar tan leh ang a, khawngaihdawnna, khawngaihdawnna hnar a ni. Hebrai ziaktu chuan Chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaih huna tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna lal thut phah chu huai takin i hnaih ang u a ti a. Pathian khawngaihna hi a thuk a, kan phu loh hmangaihna a ni. Chu chu chang ve turin tih tur kan nei. Fa in a dil hun nghak a, pa in thil tha tak a thuk ru kiau angin kan Pathian hian khawngaihna kan dawn theih nan Amah chu hnaih turin min duh a ni. Kan khawlohna leh fel lohna avangin a hliahkhuhna kan ngai a, chumi chang tur chuan Pathian khawngaihna lalthut phah chu ka ta a ni tiin huai takin kan hnaih tur a ni. Mari leh Marthi te hnena Lal Isua a lo luh khan Mari chuan Lal Isua kianga awm a thlang a, a bulah a thu chawt mai. A laizawn nu Marthi erawh chu thil dang buaipui reng rengin a buai phili a nih kha. Isua'n Mari a fak a, Mari'n chan tha a thlang a ti. Mari chu a va hlim em! Isua ke bulah a thlamuang hle tih kan hmu. Lal Isua kam chhuak khawngaihna thute chuan a ti lawmin Pathian khawngaihna thuk tak chan tha a chang ta a ni. Pathian hnaia awm Mari chuan khawngaihna ropui tak a dawng a ni. Pahnihna kan lo zo leh ta, pathumna ah kan lut ang. Pathian hnaih chu rah chhuah theihna a ni. Bible-a Pathian hnaihtute nuna thil langsar tak chu rah chhuah nun an nei hi a ni. Abrahama te, Josefa te, Mosia te, Paula te nun kan thlir chuan Pathian an hnaih avanga rah ropui tak an chhuah zia leh midangte tana malsawmna an nih zia kan hmu. Pathian an biak pawh avangin midangte tana dilsaktu an ni a, midangte chhandamtu an ni. Lal Isua'n, Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm reng na chu, chu mi chu tam takin a rah thin a ti a. Hei hian rah chhuah tura Pathian hnaih reng tul zia min hrilh chiang hle mai. Kan chakna leh thil tih theihna hi a famkim lo hle. Kan thahnem ngaihna leh beih vakna hian tawp chin a nei thin. Hmangaihna tawp nei lova min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hnaihtu erawh chuan Krista hmangaihna a nun chhuahpui thin a, rah tam tak a chhuah thin. Pathian hnaia awmte nunah chuan Krista a lal thin a, chu chuan midangte a hip a, Lal Isua hnenah midang an hruai thin. Africa rama missionary a tih thlengah Africa rama awm David Livingstone-a hi Pathian rawngbawltu ropuite zinga chhiar a ni a, Amah zuia a chanchin Amah zuia a chanchin ziaktu American chanchinbumi HM Stanley-a pawh khan David Livingstone a tlawm zia te, hmangaihna ngah zia te, a thahnem ngaih zia te a hmuhin Isua a rin phah ta hial niin an sawi. Keini pawh hi Pathian hnaihin awm ila midangte tana zothamin zar kan chhuah ngei ang. Rah chhuah thei lo chu paih chhuah a ni ang a, rah chhuah thin ringtu chu malsawmin a awm ang. Kan rah theih nan Pathian i hnaih ang u. Palina kan chhiar chhunzawm leh ang a, hlawhtlinna bul a ni. Pathian chu hlawhtlinna kawng min kawh hmuhtu a ni. Pathian hruai awmte chuan thil tihah malsawmin an awm a, an hlawhtling thin. Hla siamtu chuan amah a lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang a ti a. Kan nunin Pathian ropuina leh thil tih theihna te a pho a pho chhuah rual rualin keimahni ngei pawh ropuiin kan lang ve thin. Thufinte bung 60 chang thumah chuan i hna te chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tihngeihin a awm ang tih kan hmu. Hei hian Pathian hnaihtute chunga Pathian malsawmna a sawi a. Pathian ṭihna nena a hnena kan hnate kan kawl tir chuan hlawhtlinna min pek a ti em a ni. Hlawhtlinna chu Pathian khawngaihna leh malsawm sakna avanga kan chan a ni. Hlawhtlinna chuan he lei malsawmna chauh ni lovin taksa, rilru leh thlarau lama malsawmna a keng a, hei hi a pawimawh khawp mai. Kan finna te, chakna te, thil tih theihna te hi a tlem hle. Kan theih bak a chuang thin chu kan Pathian a ni. Chuvangin kan Pathian hi bel tlat ila, hlawhchhamin min siam lovang. Kan thil ruahmanna zawng zawng hlawhtlinna chu Pathian a ni. Engpawh ti dawn ila Pathian ṭih phawt ila, finna in min thuam ang a, kan nitin hnaah pawh kan hlawhtling ang. Pathian kan belh tlat chuan taksa, rilru leh thlarauah malsawm sakin kan awm dawn a ni. Tlangkawmna, Hetah hianin kan tuna zirlai kan zirchhuah pali te kha a tlangkawmnaah hianin a rawn hmang a. Chumi context chuanin chhiar kan tum ang a. Pathian hnaih hlawk zia leh pawimawh zia sawi tur tam tak a awm a. Tuna kan sawi te hi chung zinga thil thenkhat chauh a ni. A pakhatna, kawngkhar bula bawk reng sual kan hneh theihna chu Pathian hnaih a ni. Pahnihna, a khawngaihna ropui zia kan hriata kan chan theihna pawh Pathian hnena kan tluk luh zel hi a ni. Pathumna, Keimahni ngawta kan tlin loh midangte zo tham zar kan chhuah a, tam taka kan rah theihna chu Pathian khawngaihna hnathawh a ni. Palitna, kan nitin hna leh rawngbawlnaah te hlawhtlinna min petu chu kan rin Pathian hi a ni. Hengte avang hian fakla siamtu chuan, I lamah min hip rawh aw ka Pathian, Kraws hrehawm pu pu pawh in ka lo hnai ang. Ka hlasak zawngah hian i lam hnaih ka dil ang. I lamah min hip rawh Lalpa Pathian tiin Pathian hnaia awm a duhzia a lo puang chhuak a ni. He hla hi kan hla a nih ve reng theih nan Pathian i hnaih ang u. Kha kha kan zirlai a ni a, kan zirlai hianin chiang tak leh kim takin e min zirtir a, chuvang chuanin han belh tam tur pawh kei chuanin ka hre tawh lo a, keimah ka lo inchhiar atang te leh ka inbuatsaihna atang te khanin a hlawk ka ti em em a, e tunlai ang boruakah phei chuanin hei inkhawm theih loh a lo nih takah phei chuanin tihianin heng a zirlai kan han zir leh te hi ih kan nun min ti chak a, min ti nungtu a lo ni leh thin a, a lawmawm ka ti em em a, keimah hrim hrim chuanin hlawkna tam tak kha ka lo chhar tawh a, engpawh ni sela ih ih kan zirlaiin a min zirtir tum pali te hi kan bel ih a point tal hianin kan bel a tha in ka hria, pakhatna ah chuan sual hnehna a ti a, pahnihna ah khanin khawngaihdawnna hnar a ti leh a, pathumna ah chuanin i rah chhuah theihna a ni, a ti a. Palina chu hlawhtlinna bul a ni, a ti leh a ni. Kan nunah hianin engtik lai mai pawh hian sual hianin min zem vel reng a, min hual vel reng a, keimahni mihring kan la ni miau avangin mihringte kan mihring mihrinnaah chuanin kan thlahtute ina an tihsual tawhna avangin sual hi kan mihring taksa ah hi chuanin a bet reng a, kan mihring nunah hi chuanin min tihbuai tum hian a awm reng a ni. Mahsela chungte chu kan hneh a ni tin hianin a darkar tin hianin kan hneh zel hi a ngai a, chung chu kan hneh nan chuanin keimahni mihring takna hi chuanin a zo lo a, kan hneh zo miah lo a, hneh thei tur chuanin Pathian Nei, Pathian hnaia kan awm reng a pawimawh a ni tih kha kan zirlaiin min inkawhhmuh tum hmasa ber a ni a. Tin, Pathian khawngaihna kan dawn nan chuanin Pathian hnaih a tul em em a. Keimahni khawlohna te, kan fel lohna te chuan Pathian nena kan inkar te kha min lo tihchhiat sak tawh mah sela, Pathian hnaia kan awm chuanin Pathian khawngaihna kan dawng reng dawn a ni tih kha Pathian kan zirlaiina min zirtir a tum pahnihna a ni leh a. Tin, pathumna rah chhuah theihna a ni tih pawh hi ka ngaihtuahna ti kal thui em em a, enge kan nun theuhah chuanin kan nun lo kal ta te pawh ingaihtuah let ta ila, chak loh riau a inhriat lai te, ro riau a inhriat lai te pawh kan nei tawh vek thin ka ring a. Chungte kan ngaihtuah let chuanin rah rah tha hi chhuah hi a har thin em em mai a, rah tha chu chhuah chu sawi lo keimahni pawh hi kan awm ve tawk tawk a maw tih tur hi ni thin a, thlarau nun lamah te, rinna nun lamah te. Chuvang chuanin ro taka kan awm a, Pathian hlata kan awm hi chuanin kan nun hianin rah tha hi chhuah thei ngai lo hrim hrim a, kan rah chhuahna tur hmasa chu kan chenpui te, kan chhungte, kan roommate te, kan thiante bulah a ni a. Tin chumi zawhah chuanin pawn lama kan chhuahnaah te, kan rawngbawlpui te, kan hnathawh leh kan zirpui te bulah te leh pawn lam mi midang lakah te rah chhuah te a lo ngai thin a. Chumi tan chuanin kan Bible chang chhiarah leh kan zirlaina min zirtir tak ang khanin Isua hi grape hrui tak a ni a, chu grape hrui tak chu kan zawm reng a, Pathian kan hnaih reng a ngai a ni tih kha kan zirlai min kawhhmuh leh a. Tin, hlawhtlinna kan tih te pawh khata nichina ka sawi ang khanin Khawvel thila malsawmna te heng zawng zawng te pawh Pathianin min pe thei a, hemi piah lamah hianin rilru leh thlarau lama malsawmna hei hi Pathianin a ngaih pawimawh ber a ni a. Khawvel thil hi chu khawvel thil a ni a, Pathian pawn min pe thei teh meuh a, mi tam tak amah ringtute pawh a lo pe tawh thin a ni. Mahsela a pawimawh bera chu thlarau lam malsawmna Ih, hei hi Pathian ina a ngaih pawimawh a ni a, eng kawngah pawh ni se kan zirlaiah te, kan hnathawhnaah te, inchhungkhurnaah te, kan inenkawlnaah te, kawng hrang hrangah kawng zawng zawngah hianin hlawhtlinna, hmuingilna kan duh chuanin Pathian hnaih a. kan awm hi a tul hle a ni tih hi kan zirlaiin a min zir chhuah tir a tum a ni. Sawi ho tur te kha tunlai thalai pakhatna tunlai thalai te hian Pathian hnaih pawimawhna kan hre tawkin kan inhria em? Pahnihna, Pathian hnaih hlawkna nia kan hriat te sawi ho ila, kan sawi tawh bak sawi belh tur kan hriat apiang te sawi ho ni se. Kan zirlaina a tarlan bakah khanin Pathian hnaih hlawkna tam tak a awm thei ang a, chungte chu sawi ho theuh turin kan sawm duh nghal cheu a, tunah chuanin kan hruaitu kutah kan pe let leh tawh ang a, anin hruai leh tawh sela tha ang e. Kan kan thupui hawngtu khanin inbuatsaihna tha ten felfai takin fiah takin rawn han kha tuna a lawh kan kan zavaiin kan hlawkpui theuh a beisei awm a chuanin sawi ho tur a rawn tarlan pahnih te kha tunah chuanin sawi ho na hun a ni. Sawi ho turte pahnihna kha I Pathian neih hlawkna nia kan hriat te sawi ho ila, kan sawi tawh bak sawi belh tur kan hriat apiang te sawi ho ni se tih kha i tlem kan sawi ve lawk anga i Pathian hnaih hlawkna tih leh Pathian hnaih base pawimawhna tih kha kan thupui ania khami lam hawi khanin i a hmasa chuanin thlamuanna kan chang thin niin ka hria Pathian kan hnaih hian Philippi Bungli chang sarih kha kan en chuanin ih tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a ven sak ang che u tih kan hmu a chuan Johana bung 14 chang 27 kan en chuan thlamuanna ka hnutchhiah a che u keimah thlamuanna ka pe a che u khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi tih kan hmu a ni. Tlai Bible chang pahnih kan lo chhiar kha kan en chuanin thlamuanna tih mai khan a sawi lova Pathian thlamuanna ih khawvelin a pek ang ni lo kha Pathianin min pe a ni. Chu chu ih khawvel kan awm chhung chuanin khawvel thilah te thlamuanna kan zawng fo thin a, mahse chu chu rei lo te chhung atan chauh a ni a, ih Pathian kan hnaih erawh chuanin Pathian atanga chhuak thlamuanna zawk khan min chen chilh thin a, chu chu tunlai kan khawvel buai tak karah phei chuanin Pathian thlamuanna dawngtu nih kha thil hlu tak niin ka hria a. Chuanin pahnihnaah chuanin ih Pathian kan hnaih hianin ih Pathiana innghah ngamna nun leh amah a chawlh dan min thiam tir thin niin ka hria a. Ih Pathian kan hnaih loh chuanin ih Pathiana han hah chawlh te pawh hi thiam a har ka tia. Ih a thu ringawtin tikhian han hre thin mai la, a taka Ama hnena innghat ngam tur chuan Pathian hnaih kha a hmasa ber, kan tih tur hmasa ber niin ka hria a, chuan ih Pathian kan hnaihna chuanin ih Pathiana hahchawlh ngamna te kha min pe thin niin ka hria a, Psalm 37 changa ah khanin ih i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang tih kan hmu a, hemi Bible chang pawh hi ih Lalpa chunga innghat ngam, ih amah ring ngam Kha nun neitute kha ih kan belh chian chuanin Pathian hnaih thin mi an ni fo a, chuan a pathumnaah chuanin hahdamna Pathian kan hnaih chuanin ih hahdamna kan chang thin niin ka hria a, ih Pathian a hmasa ih a hmasa point pa a hma chiah ka sawi point Pathian a inghah ngamna nen khan a inzul zui hle a hahdamna ka ti hi mahse heta hahdamna ka rawn sawi lanna chhan tak zawk chu Mahni nuna hahdamna kan chan bakah khanin Pathian kan hnaih thin chuanin kan kianga awmte khanin keimahni zarah hahdamna te pawh an lo chang ve thei a, ih chu chu ih Pathian hnaih thin mi bula awm chu ih a hahdam thlak a, rilru te pawh a thlamuang thin a ni. Chuan palina ah hmangaihna ih nachina hemi hi englo thupuiah pawh khanin a rawn sawi a, Isua Krista hmangaihna kha kha keini pawn kan lo chang ve thei a ni tih tur kha kan ngaithla tawh a. Galatia bunga chang 22 ah khanin thlarau rah a rawn sawi a, a khami a tarlanah khan a hmasa berah khanin thlarau rah zingah khan hmangaihna kha sawi a ni. Chuan Kolosa bung thum chang 14 kan en chuanin ih tin chung zawng zawng chungah chuan hmangaihna inbel rawh u, chu chu phuar famkimna a ni tih kan hmu bawk a, ih Pathian chu amah hnaihtute chuanin hmangaihna thinlung kha an lo nei ve thin a, hemi ka hmangaihna chungchang hi tlem ih stress deuh hlek ka duh a, ih mihring ril ila loving heart kan tih ang hi hemi neitu hi chu Pathian a ni a, chu heart nei ve tur chuanin ih Pathian a neitu anna kawnga ke kan pen ve kha lo ngai a ni. A tih dan ang kan lo zir ve te, a awm dan kan chawmpui te, khami ah khanin hmangaihna thinlung kha kan lo tem ve thin a, chu nun nei tur chuanin Chu chu sawi thui lo ila Philippi Bungli chang 13 kan en chuanin mi ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni tih kha kan hmu a, chuan chuan Pathian hnaih apiang te hi ih mi chak an lo ni a, ringtu chak kan tih te pawh hi Pathian hnaih thin mi an ni tih kha a ni bawk a, chuanin parukna ah a tawp ber atan chuanin ih beiseina ih Delhi KGP phei chuanin chang thlanah kan nei tawh a, Pathian beisei rawh tih kha ih chu chu Rom bunga chang li kha kan chhiar chuanin Chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hria tih kan hmu a ni. Tah pawh hianin beiseina ih kan nunah siama awmna tur chuanin hriatfiahna kan nei a ngai a, chu hriatfiahna chu mahni mai a neih theih a ni lova, Pathian kan hnaih a Thlarau Thianghlim tanpuina hmanga ih pek kha a ni thin a. Chuvang chuanin ih Pathian hnaihnaah hianin kan beiseina te Pathianin a lo chhem alh thin. a, chuvang chuan harsatna karah pawh Pathian hmel beisei thei turin chakna min lo pe thin a ni tih te kha i ka tu nimina nizana ka chhiar khan ka rilru a awm a, Pathian ropui nan kan share ve lawk nih chu. Aw a ka thu hriat thei em? Aw hriat thei e. Eh a sawi tu tur an a re rei riau a a kar lakah ka lo tla zep ve lawk. I kan thupui hi a a pawimawh ka ti em em a Pathian hnaih pawimawhna tih hrim hrim hi a pui tawh a hei pakhatna sual hnehna te pahnihna khawngaihdawnna hnar te thlarau lam thil te leh a palina hlawhtlinna bul a ni tiin palina hi a rawn dah hei nge ni a khawvel lam chan deuh Pathian hnaih hi hlawhtlinna kawngah hian a van pawimawh tak em aw tih kha ka ngaihtuah nasa a kan thianpa pakhat hian a sawi thin a khawvela hlawhtling kan tih thil pui tak tak achieve te hi sakhuana eng sakhua pawh hi lo ni sela sakhuana te leh anmahni zawna enge ni sakhuana ngai pawimawh mi an ni tlangpui zel hi a ti thin a han chhut han chhut hian tam tak hi chuan lak urh sun deuh tak hi chu kan sakhuana kawngah te hian kan lo nei thin a chu chuan sakhuana te hian kan thil tihah hian a tha zawng kan hmang a nih chuan heng Kristianna te hian a tha zawnga kan hmanga hlawhtlinna kawngah te hian kan inhmeh bel tir kan hmeh bel thiam a nih chuan eng nge ni kan nunah hian hlawhtlinna zik tluak tak hi min lo thlen thin a ni tih hi. Chung hrang hrang mi hrang hrang hriat ve theih chinah pawh kan ngaihtuah mai mai pawh hian a ngel nghet a, khatiang hlawhtlinna rilru ding tak a lo pe thin a, chuvang chuan sakhuana hi hemi point bik hlawhtlinna bul a ni tihna lai bikah hian a va han pawimawh leh zual tak e aw, Pathian hnaih Pathian hnaih thinlung kan put lo chuan engmah hi hian awmzia nei lo hrim hrim a, a tawp leh kan hlawhtlinna tawpah khan enge awm dawn? Kan tawp tawp dawn a mi? Amah chu Pathian kan hnaih chuan kha hlawhtlinna khan lo vanduai pawh ni ila, Pathian lamah chuan kan nun kha a la chawr no chauh thei bawk a ni. Chu chu kan enge ni Pathian hnaih hi a pawimawh em em ni tih lai kha helai point te hi ka rilru a rawn lan dan nia. Helai kha tlem te kan sawi zau ve lawk a, sawi ho tur pakhat na khan tunlai thalai te hian Pathian hnaih pawimawhna kan hre tawkin kan inhria em han tih ah khan ah enge ni mahni ngaihdan a sawi thei a. Chuvang chuan Pathian hnaih hi a pawimawhna kan hre tawk kan hre tawk lo han tih ngawt chu ah a zavai a han sawi tawp ah chuan a tlawm thlak ang reng a, chutih rual chuan kan hria lawm leh pawimawhna te chu leh han tih erawh chuan kan hre vek lo, kan pawm vek lo tih erawh chu han thlir vel ringawt pawh hian a hriat theih a, heng kan nuna kan thil lawm zawng te leh kan chak zawng hian a Pathian hnaihna turah hian min tibuai vek e chu kan ti thei hauh lo ang a, amaherawhchu bike in kan tlan zuai zuai a, hmun dangah kan va thu a, eng emaw ah eng nge ni han len khawthawn len khawthawn satliah mai ni lovin sual lam hawi a han kal te awm thin a, hetiang zawng zawng han ngaihtuah hian Mizo bik thalai angah ngat phei hi chuan Pathian hnaih hi kan duh vek a tu pawh hian amaherawh chu kan hnaih peih peih lo ni ber hian ka hre thin a, chulaiah tak chuan heng i Pathian hnaih pawimawhna kan hriat tawk loh vang te nge ni heng tunlaiah har lirnghing te Covid te a lo kal a, heng ni tha lo a lo thlen te hian a Zoram pum huapin thalai nen kan thla phang em em a, hetiang zawng zawng han ngaihtuahin tunlai thalai te hian Pathian hnaih pawimawhna hi 100% chuan kan hre tawk lo viau aniang a, ni tha lo a lo thlen hian kan van thla phang em em ve tih te hi rilru a lo awm a, khal ti zawng khan kan ngaihtuah ve lawk a, Pathian hnaih hlawkna nia kan hriat te sawi ho ila tia pahnih a pahnihna ah hi chuan Pathian hnaih chu kawng tin rengah hian a tha a, hmanah pawh khan sermon ah khan ka sawi tawh a, e kohhran te hian Pathian kan hnaih chuan kohhranah te kan tel a ngai a, kohhran hian mi hi a zawng chhuak a, kohhran hian mitling lo te hi min khai chhuak a, min chawi mawi a, mi pangaiah min siam a, e kohhran hian kan kan nih lohna tur atang hian e kan phak miah lohna atang hian min chawi kang thin a, a khawvel thil takin helai thlarau lampang em em pawh ni lovin mi pangaiah min siam a ni, min zawng chhuak a ni tih lai hi pawimawhin ka hria a, Pathian hnaih a kal thui ta deuh hlek a, amaherawhchu Pathian hnaih hlawkna ah khan kei chuan chhiar tel chi niin ka hria a, khalai kha kan sawi tel ve leh lawk a ni. Sawi zel ula. sawi tur kan awm tawh lo ania kan reh kan reh chuan tunah chuanin kan inkhawmna te kan lo tawk tawh mai ang a chin khanin ka lo sawi lem ka lo sawi lawk lem lo a mahse khanin kan vana kan inkhawm vana kan khanin kan khar sak siam chuanin sawi leh tur kan nih tawh loh chuanin kan inkhawmna Tu maw? Leader nge assistant leader? E tawng a fiah lo dawt. E hre thei lo mi. Hre thei lo em? Oh. Oh, kan leader khanin kan inkhawmna min khar sak se tawngtai niin. Oh. Oh. Oh, i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak kan Pa Van ropui mi, hei zan inah te KTP Deliverance ten Zoom apps hmangin KTP inkhawm te kan nei leh thei ta a, thupui pawimawh tak Pathian hnaih pawimawhna tih te kan zir a, Lalpa nangmah hnaih thei tur hian He keimahni ngaihtuahna ringawt pawh hian kan ngaihtuah nasa thin a, amar chu tisa pawhin a tlin thin lo ni. Heng zawng zawngah Lalpa kan thlarau leh kan tisa te nangmah hnaih thei turin min ti chak la. Zan ina kan sawi ho na te famkim lo tak te leh kan zirna kan thupui zir te Khang zawng zawng te kha Lalpa malsawmna a rawn chantir la. Lalpa engtik lai pawhin kan hre reng thei lo a ni maithei. Amaherawhchu nangmah hnaih tura Lalpa kan mang an hunah te, Lalpa a lo pawimawh a pawimawhna hun a lo lan zelna hun apiangah te Lalpa zanina kan zir te kha kan thinlungah tharin rawn lang leh sela, Lalpa chutiang tur pawh chuan kan rawn dil bawk a ni. Tin, zanina helaia rawn inkhawm zawng zawng te leh Lalpa rawn inkhawm hman lo te an awm hmunah Lalpa nangman vengin awmpui la, an hna tul lah te nangman kaihruaiin i thlarau thiangin hmun khatin nangman min pawl thar zel ang che. Zanin hunah te kan awm hmun theuhah nangman min humhim la, kan ngaihtuahna thinlung min ti thianghlim sak la, nangmah hnaih thei turin kan rilru min siam thar zel ang che. Chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin i khawngaihna kan rawn dil a che.